Mart bazar ah kan bazar mek a hei kan inzui diah diah hlutei lo lang rawh le wow hei hlutei pawh kan inzui diat diat a ni umm tunah kan kawi mek a hriat hriat ah buai tawp nga rawh kan hnung ami hi kal tir ang. Chasha kan hnung ami kha kal tir phawt rawh wow ka hnung ami te hi ka lian lutuk a ka hliah zel a wow umm kan tlangval sek tha tak mai pawh ui a fa Nuam an va ti teh lul em. Mizoramah te tiang hi awm ve tawh se tha tur a nia tiraw? A a awm tawh lo. A ni maw khawi laiah? He. Nico Park ah kan kalpui a. Nuam an va ti teh lul em. Tui phone zuan khum ten tum vel. Pa ber hian nuam ti ber maiin ka hria saw lam leh tut tut tawh. Lutei lah chuan hei Lutei veng dawn a tui a phone avangin Lutei la veng dawn a ni. Hriahriata pawh saw a lu chiah lang e a tak a rawn lang zeuh a hlau lo mai chiah Hriahriata lah chu aw zangthal tui hleuh ten a hleuh hmel. Pa te bulah kal dawn ni sabai te pawh a vawt maw a pa ho in an buai hle tih chuan. An lam awi awi hlawm reng. A va han thim ve mawle khi tak hi chhiat chhiat a awm a chuan helai slide ah hian a rawn kal thla ve dawn a ni tah hian. A rawn tawlh dawn chiah a. Hei hei a lang a tang daih. Nai ve ka bulah hriat hriat ah thu a a hriat hriat i i nghak hlel teh em maw i hlau ngem i hlau ngem 4600 to 330 million years ago. कहते हैं कि 460 करोड़ वर्ष पहले प्रचंड धूल के बवंडर से हमारे सौर जगत का जन्म हुआ। धीरे धीरे पृथ्वी 350 करोड़ वर्ष पहले प्रथम एक कोशिकी जीव की रचना हुई। लगभग 280 करोड़ वर्ष पहले स्टोमेटोलाइट प्रकाश संश्लेषण के द्वारा वायुमंडल में ऑक्सीजन मुक्त वायुमंडल में ऑक्सीजन के स्तर में निरंतर वृद्धि से 120 करोड़ वर्ष पहले एक से अधिक न्यूक्लियस वाले बहुकोशिकीय जीव का जन्म हुआ। इस क्रमिक विकास से A hmuh theih loh phone ah nia ka hmu tho a chuan nautiloid से सागर नायिका लगभग 35 करोड़ वर्ष पहले धरती पर तेज dinosaur te pawh em जो बढ़ते गए, बढ़ते गए और घने जंगलों में बदल गए। घून, मकड़े, आदिम पंखहीन पतंग एवं एक्टियोस्टेगा जैसे उभयचर प्राणियों का आविर्भाव हुआ। सरीसृप जैसे स्तनपायी डायमेट्रोडोन प्रकट हुए, जिसकी पीठ पर नौका के पाल की तरह एक अंग था जो ताप को नियंत्रित रखने में मदद करता था। सरीसृप की तरह ही एक अन्य स्तनपायी प्राणी साइनोमेटस इन काफी प्रभावशाली हो उठा था। इसकी विशेषता कुत्ते से बहुत मिलती थी। प्राय 1 मीटर तक पंख फैलाने में सक्षम रामप्रेता ड्रैगन फ्लाई, साथ ही तिलचिट्टे, बीटल एवं बिच्छू पृथ्वी के चारों ओर फैल गए थे। धरती में पाए जाने वाले अधिकांश उत्पन्न हुए थे, जो कि धरती के अंदर दब गए थे। उन दिनों पृथ्वी के एक तिहाई हिस्से में एकमात्र महादेश था। मेंढक, कछुओं और मगरमच्छों का जन्म लगभग 22 करोड़ वर्ष पहले इस धरती पर हुआ था। प्रथम स्तनपायी जीव मेजोस्ट्रोलॉन चूहे जैसे आकार का था। प्राचीन सरीसृप समाप्त होने लगे थे और उनकी जगह डायनासोर ने ले लिया था। ये घटना प्राय 20 करोड़ वर्ष पहले घटी थी। डायनासोर विभिन्न आकार एवं माप के थे और धरती के कोने कोने में फैल गए थे एवं जलवायु के अनुकूल खुद को ढाल लिया था। इनमें से कुछ तो गिलहरी की तरह हल्के फुल्के थे और कुछ 15 पूर्ण वयस्क हाथियों जितने भारी थे। कुछ चार पैरों से चलते थे तो सियलोफाइसिस दो पैर वाले डायनासोर थे। लंबाई तो प्राय 23 मीटर थी, जो कि एक टेनिस कोर्ट की लंबाई जितनी थी, और इनका वजन 75 टन था। सरीसृप आकाश और सागर में भी छा गए थे। प्लियोसॉरस समुद्र में Window रहते te थे। chu ka la nia. सबसे प्राचीन उड़न सरीसृप यूडीमोर्फोडॉन हवा में उड़ते थे। Ka post alawm. इसी दिन स्वर्णिम युग रहा। जलवायु में नमी की मौजूदगी से Wow, hot Pangaea महादेश खंडित होने के कारण भारत एशिया की ओर खिसकने लगा था। महादेश प्लेटों में हलचल होने से ज्वालामुखी के रूप में लावा निकलती थी। इसके फलस्वरूप आए भूकंप से विभिन्न भौगोलिक आकार एवं आकृतियां निर्मित हुई। Spinosaurus की पीठ पर नौका के बाल की तरह एक अंग हुआ करता था, जिससे वो अपने शरीर के ताप को नियंत्रित करता था। लोमेस और गोंडवाना के भूमध्य रेखा के पास आत्मा में उष्ण Ai, i u la la tan maw? Min lo la rawh ta. Hei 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 hei. Lens sia. एकांत महादेश में जीव जंतुओं का विकास स्वतंत्र रूप से शुरू हुआ। सबसे पहले पुष्प वाले पौधे धरती पर विकसित हुए एवं परागण के लिए कीट पतंगों के साथ संपर्क स्थापित हुआ। वे तेजी से धरती पर बढ़ने लगे। इसी समय पहली बार धरती पर सांपों का जन्म हुआ। डायनासोर में सबसे भयंकर था टिरानोसोरस रेक्स। भूस्थल पर इसका ही राज चलता था। यह प्राय 12 मीटर लंबा यानी 2 मंजिला मकान के आकार का था। Yes, hei ka khawih hual. Hei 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 an an chhuah hunah an au ang chu maw. Hei an awm hlei zein tlang e. Sawngte te pawn बड़े बड़े शाकाहारी एवं मांसाहारी स्तनपायी प्राणी पर नजर आने लगे। विश्व के कई हिस्से जंगल में भरे गए। हाथी के पूर्वज डायनोथेरियम और घोड़े के पूर्वज योहिपस की उत्पत्ति हुई, जो आज के हाथी और घोड़े में रूपांतरित हुए। लेमूर, टर्सियर जैसे प्राइमेट भी इसी युग में पैदा हुए। खोखली अस्थियों वाली आज के दिनों की पक्षी इन्हीं दिनों जन्मे थे। डायाट्राइमा जैसे बड़े एवं उड़ने में अक्षम पक्षी उन जगहों में रहते थे जहां मांसाहारी बड़े स्तनपायी प्राणी नहीं मिलते थे। इन जंगलों का जन्म लगभग 1 करोड़ वर्ष पहले इस समय आदि मनुष्यों का Sawle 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 em leh ru. Aw. पृथ्वी के लंबे इतिहास में झांके तो ऐसे कई मौके रहे हैं जब उत्तरी गोलार्ध के अधिकांश हिस्से बर्फ की चादरों से ढक गए थे, जो आइस एज के नाम से जाना जाता है। हम आज ऐसे ही एक आइस एज में रह रहे हैं जो 20 लाख वर्ष पहले शुरू हुआ था। रोएदार गेंडे, रोएदार स्तनपायी और कस्तूरी गायों ने अपने शरीर के रोम की सहायता से शीतल जलवायु के साथ तालमेल बैठा लिया था। पुष्ट गुंबद आकार के खोलनुमा ग्लाइकोटोडॉन जैसे विशाल पार्णव भी उन दिनों मौजूद थे। सेबल टूथ वाले बाघ और विशाल सिंग वाले हिरण जंगल में शान से विचरण करते थे। संभवतः सामने के दांत से मांस को चीरने फाड़ने में हुई अड़चन के कारण यह समय के साथ विलुप्त हो गए। वहीं दानव आकार के हिरण इन सब जानवरों से बचने के लिए तेजी से नहीं भाग सकते थे, फलस्वरूप ये भी ओझल हो गए। इस समय से आधुनिक हमें और विशाल No. Thengta. Anin. Inhmeh dun tum tum a nia Lo hawi tu An han inkai ngei awm a tha thei nia. Tunah hian Jungle Safari World Dining ah eh chhun chaw kan ei dawn a chuan nuam dawn hle a ni umm wow restaurant ni ve si an teu wow thing lian pui pui ang ten an lo ti vel wow sai lian tawk an lo dah a jeep an lo dah bawk a chuan ui sakei te lo awm ve ramsa chi hrang hrang e khi a chhawng te pawh awm nih khi e hei hian an jeep englo a kha e ka chhungte ho pawn lo thu thap tawh a nih hi wow ehe ehe sakei sakei leh a naute te wow wow line hei a chung te pawh hi kal thei nih hi duh chuan awi khi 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 min lo tin ren run mai khi thalin. A nuam em vậy te bengchheng lo la au lo la. Ai a nu hmai nia naupang ta ui zanah phei phei nuam dawn leh zual hi ui khi sakei te ui mihring khi tar zawn a niang tar zawn a naupang lai te ui. An dil ah crocodile te satel sum si te hei eng nge hming khah suat ni si lo kha ka hre leh tawh lo hming an sava nal sang deuh var kha awii awii zanah chuan ka riak ngam dawn lo nih hi mahni chuan hlawh nei pawn cheng aw. Cheng nuaih hnih hlawh in riak rawh pawh min ti se ka riak lo ang. Aw dawt te. Aw va si suh aw a bal a nia aw. Come on. Aw where are you? Aw khita khi lo awm aw. From eh aw aw aw. Aw lo chho dawn. Tah hian chhohna a lo awm nih hi chhawng chhohna hei heta tang pawn a chhoh theih a chuan sawta tang pawn a chhoh theih a ni an chho chhun ang awi hei sakei zuang lai te a hei sazuk te pawh awm nih hi hei an ti thiam ka ti em mai sazuk. Lo tlan lo ula ka lo chho dawn ka lo chho dawn beih chuai ka hma mi hi a phur sauh sauh mai si a. Va han idea em chu le e aw khaih lo la beih te thil bal ania an an eng lo ngai lo va maw an su ngai lo a maw tah pawh sakei an lo dah a hei a chhung vek khan la ni ta chuan nuam reuh tawps ta a ni. E kha panda ờ ờ panda kan chhuk tawh dawn mi baihtuai kan chhoh loh na lamah khan kan chhuk ang tiraw bihte lamah chhuk ve tawh thung ang. Helai te zawng te te vaki te hei an ti thiam em. Sava an hram tir neuh neuh bawk a sava hram ri ang kha. Chair te pawh hi hnah lem an ti thiam hi ka ti em asin khi te pawh khuai bu lem an siam a khuai rau mem mem ri angin an rawn chhuah tir a panda chuan hei tarzan a ni awm tak an uai tir bawk a chung lam an sawtah zawng an uai tir a samak te an rawn dak chhuak bawk a bangah ah hei eitur an lo order mek a ka chhungte hian.